Rinawm, Bung khatna, a pian leh murna. Kristianna in Mizoram a fan tan a, Mizo lal thenkhatte pawh Kristianah an inpe nual tawhin an sawi a, chung thuthang vel chuan Chhawkhlei khua pawh chu a rawn thleng ve a. Hmun hrang hrangah harhna an tih mai a lo thlen lai phei chuan mi thenkhat an lam a, an rui buk buk mai tih thawm te an han hriat phei chuan an hlau a, an khaw chhungah a lo thlen ve loh nan a theih chhung chu dan an duh zawk ta hial a. Hlim ruihna an tih ang chi chu an hlauh em avangin mitin mai chuan an do hle ringawt mai a ni. Zu rui angah an chan deuh ni tur a ni, an khawlai titi ber pawh hei hi a ni a, feh kawngah te, zawl bukah te an sawi ho leih leih reng mai a. Pu Kula chu pa upa lam a ni tawh a, sakhaw thar chanchin chu eng nge a ni tih a hriat hma hauhin a duh lo em em mai a. A fapa Khawtinthanga chu nupui nei tawh a ni a. Mahse Zawlbukah a la riak reng tho va, Khawtinthanga hian a hma kuma tumpang sal a kah avangin an khaw tlangvalah chuan mi ngaihsan a ni a. Mahse a mizia hi mi zawi ang reng, tawng zawk zawk lo, tu pawimah sawi ngai lo, chapo bawk si lo a ni a. A ngaihdan ni lo hle a a hriat chauh sawi chhuak mi a ni a. Mi in sakhaw thar chanchin an sawi luai luai lai pawh chuan ani chu a ngawi reng mai a, an thusawi erawh chu eng nge ni tih hriat tumin a ngaithla ran thung a. An sawina eng atang chuan ngaihdan a siam ve mai a, a ngaihdan pawh chu a sawi chuang lem lo va. Nikhat chu khawlaiah tlangau danglam tak mai an hre ta a. Khaih khaih khai, Isua hi lo ring ve tawh rawh u, tiin tlangau chu a lo au lauh lauh mai a. A tlangau thawm hretute chuan, Ring tih chu eng nge a awmzia? Isua chu eng nge? Mi nge sa a nih? Chaw a rin tur tihna em ni? tiin an sawi ho leih leih a. Chu tlangau chu an bula a au veleh an lo au va, a tlangau chanchin chu an lo zawt vel a. Ani chuan a thiam ang tawkin a han hrilhfiah ve a, Isua hming pawh chu an vawikhat hriatna a la ni hlawm a. Chu chu maw tunlai sakhaw thar tia an sawi chu tih sa loh loh, thil hmuh theih hlei loh inzirtirte chu tunge hrethiam hlei ang? Nangmah ngei pawh chuan va hrethiam ngut suh che an ti a. Chu tlangau chuan a han sawi ngial pawh chuan an benga rawngah an thun tlat lo mai a. Hetia an inkawmkhawmna hmun ber pakhat hi Pu Kula kawt zawlah a ni a, a then chu thingkhawn ban nghengin an thu a, nuihzat chanin an chang bawk a. An zinga upa deuh ber Pu Cheva chuan, Nauva i la naupan tehlul nen, nupui pawh i nei tawh em ni? Engvanga hetianga vak rawlai mai mai nge i nih? I thil buaipui lah hi thil ho mai mai a ni si a. Inkhuaah haw la. I nu leh pa tha takin hnathawkah pui la, i duh leh favang awl len laiin lo vah zawh hnuah ram vak la, chhungkaw chawhmeh tur te zawng la a hlawk zawk daih ang. Keini zawngin i thil sawi hi a thatna leh a tulna pawh kan la hre pha ve lo. Au au mah la tumah i hneh hlei lo nge? Ka thu chu awih la, inkhua a haw la, lal thu thuin awm la i tan a tha zawk ang, a ti ta duah mai a. Pu Kula erawhin chutianga ti mai lo chuan a thu rawn ken chu ngunthluk takin a ngaithla a, zawhna te a zawt a. Chu tirhkoh thusawi zinga mi an la hriat ngai loh thu thar, chatuan thihna, nunna, vanram, zalenna, hremhmun, thiam loh chantirna, thlarau tih te chu a awmzia ngun takin a lo zawt vel a. A rilru tak chuan patling ve lem ina chutiang buaipuia han vah han vah mai chu ho erawh a ti hle thung a. Pi Biak leh Pu Biak tih bak sakhaw thua hriatna thuk tak nei lem lo mi an nihna atang chuan Sakhaw thar thu te chu han hriatthiam nghal mai chi zia zang a ni lo reng a. Mahse, Pu Kula rilrem zawng pakhat a awm ve a, chu chu mi tha chu thih hnuah hmun nuamah an kal ang a, misual, khawtlang leh chhungkaw tana hnawksak, Pathian duh lotu chu hmun hrehawm, hrem hmunah an kal ang tih thu chu a ni a. Mihring kan in ang lo ang bawkin thih hnuah pawh kan kalna a in ang lo vang tih chu a ring ve reng a. Mahse heng hmuna han sawi te hi eng ang nge an nih chiah tih erawh a ngaihtuah thiam chuang lem lo va. An khaw chhung mi tam zawkin a thu rawn tlangaupui chu an duh loh avangin chu tirhkoh chuan thlen in tur leh inkulhna tur takngial pawh a hmu zo ta lo va. Chumi zan chuan chaw a nghei dawn emaw a inti hial tawh a. Mahse Pu Kula khan an chaw ei bang a va pe a, chu chu a ei ta a. Tin, an khawpum thir denna hmunah a riak thei ta hlauh bawk a. A tuk zing varṭianah chhawkhlei khaw chhuahsanin a hawng leh ta a ni. Chutia a khaw mipuite'n an lo duh loh takah chuan awmhmun pawh a beng bel thei ta lo va, langin khaw hran atangin a tlawh zauh zauh thin a. Chu pawh a tawpah phei chuan an lo vo tak hial avangin a tlawh ngam ta lo va, tumah pawh Kristianah a siam thei ta lo va. A chanchin tha thlai chi thlakin zung pawh a kaih hman ta lo a nih chu. Kristian tih hming erawh chhawkhlei khaw mipuite'n an hriat phah ta a. Ni khat chu Khawtinthanga te nupa feh chu hma deuhin an lo hawng a, lo lama nau chhar thiam an awm loh avangin buai an hlau va, an lo haw hma a lo ni a. Khawtinthanga chuan a chhar thiam dawn der si lo va, in an lo thlen ve leh nau chhar thiam an ko nghal a. Kawta pa ho innghak lo thukhawm zingah chuan Khawtinthanga chu a tel ve nghal a. Sakhaw thar chanchin an sawi te chu a ngaithla reng a. Chutia an ngawih deuh thiap lai chuan Pi Thiami nau chhar thiam chu a lo chhuak a. Khawtinthang fapa i nei e, tunah chuan Zawlbuk lamah i riak thiang tawh lo, a rawn ti lauh lauh mai a. Chutia mipa fa a lo piang chu an lawm hle a. Pu Kula chu a pa tak aiin a lawm zawk emaw tih tur a ni a, a hming sak a chuh ta nghal vat a. Tupa ka nei ta, Tumpang Thanga, Thangbawnga, rual kan chhinna chhawk hlei tlang liai luaiah tiin a han chham nghal ta zat mai a. Naute thar pa zawk Khawtinthanga chuan a pa hming sak chu a zahpui a, Mi kah ngai loh kap pawh kan ni lo asin mawle, tiin hnial ngam chiah si lovin a pa hriat phak tawk lekin a phun a. A pa lah chuan a han pawisa lo nasa khawp mai si a, Dawt ni hek lo le, saw kan bang laia saw i kahna silai a la awm a, kan sum hmunah i tumpang kah lu a la intar a, engah nge kan han zah tehlul ang ni? a ti then mai si a. Hun te a lo kal zel a, a fate feh hlan chuan nau a lo awm a, a nau awm hla ber, Tumpang Thanga, Thangbawnga e, rual kan chhinna chhawk hlei tlang liai luai tih chu a nau awm pahin a chham thin a, naupang ho pawhin an lo hre ve a, an sava veh pah te, an infiam pah te leh thing phurhnaah te an chham zal zal thin a. Bawng tih hi hmanlaiin koh duatna chi khat a ni awm e. Pu Kula tupa Tumpang Thanga pawh chu a hming pum ai chuan Thangbawnga tih a koh a ni ta zawk a ni. Bung hnihna, Darnam khua leh Chhawkhlei khua innuai thu. Thangbawnga chu mipa naupang fel tak a lo ni ve ta a, a tet leh zual lai erawh chuan a luhlul em em thin a. Ti reuh te e ti lovin a duh ang tih hlawhtlin sak hma loh chuan a nuar ngat ngat peih mai thin a, a luhlul avangin an chhungkua pawh an inhauh phah lek lek thin. Chaw einaah te chuan thut duhna bik a nei tlat a, thian pawh hi kawm that duh bik a nei tlat a. Ama rualpuite zingah chuan Pawnga leh Chhingkhawnga a kawm duh bik a, an lal lal hu ka sai lo fapa, amah aia nau deuh Rivunga hi a kawm duh tlat bawk a. Tin, amah aia kum li laia upa Chala hi a ngaina tlat bawk a. A thian dangte a kawm loh chang chuan Chala hnung a zui deuh ber thin a. Chala pawh hian amah aia naupang zawk daih mah ni se a duh duh chuan a hrual thei bik lo va. Hetianga a naupan tet ata mi luhlul leh khir a nih avang hian a nu leh pa a tih luh hei chang a awm thin. Nikhat chu na men lovin a huai bak pek a, a tap nasa khawp mai a. A mittui leh a hnapin a hmai chu a kawi nuai mai a, A pa, a pa ka hnap min laksak rawh, a ti a. A pa chuan a lo laksak hman mai si lova a su thla a. A pa kut chu a vuan sauh sauh va, a lak luih tir ta ngat a. A pa pawh chuan tih ngaihna dang hre ta hek lo. Thangbawnga tak hi chu aw, a ti vang vang ringawt mai a ni. A pu thung erawh chuan, Hetiang mi ngei mai hi an lo puitlinin an tha duh a nia, lo ngai reng mah rawh u. Ka tupa Thangbawnga hian rual a la khum ngei ang, a ti hlauh thin. Pitar putar ram chang peih tawh lo, nilum aia an inkawm khawmnaah te hian a thiante ho nen hian an thu ve leh far thin a. Putar ten an ral beih dan te, an sapel dan leh an hnathawh dan an sawi te chu a chhinchhiah ran a. An titi a ngaihthlak thin chuan a rilru a hneh hle a ni ang. A tlangval huna pasal tha nih ngei a tum ruh tlat a, chuvangin a rilru a siam ve sauh sauh va. Putar ho pawh chuan a rualpui naupang dangte aiin Thangbawnga mizia chu mak an ti hle thin a. Nikhat an titi phei chu an thiante nen tui takin an lo ngaithla a. Ralthuam nei ve ve, khua leh khua an inbeih dan chanchin putar pakhat Pu Phunga sawi chu ngaihnawm ti deuhin an lo ngaithla a. Kan vang lai tak kha chu aw, Thangthar ho hian an hre ve pha tawh tak si lo va, Darnam khu pasal tha ho nena kan innuai mai kha chu indo kan ni na vang vangin a nuam ka va han ti tak e aw. Kan chan khan a fuh em em mai a, an tih dan tur engkim hre lawk kan ni bawk a, kan diriamin kan ngam siah siah em asin. Chheva ram vak kawng bo te kha kan van neihna hnar a lo ni ta hlauh zawk a. Darnam khawdai lamah a vak chu lo niin anni ho lah kan khaw rawn beih phut tumin an lo inpuahchah lai mek a lo ni a. Kalkawngah an innghak khawm a, a kal hmasa ho titi thawm a hria a, kan khaw hming an sawi rik atangin ngun takin a ngaithla a. An silai leh ralthuam neih chanchin leh kan khaw beih an tum dan tur an ruahman chu hetiang hian an hruaitu ber Val upa ni awm tak hian a lo sawi zat zat mai a. Thingse thiang mualah a zat ve in kan lo nghak ang a, a zat ve dang pawh hi pawl hniah kan inthen leh ang a. Chumi pawl khatna chuan khua an han bei ang a, doctor angin an han bei zeuh ang a, a theih phei chuan dai hnai ber in han hal se, tlanchhe leh mai sela. A zat ve dangin an ni tlanchhia rawn umtute kha kawng sira biruhin lo en thla sela, a nawlpuiin an chhuk zo ta emaw tiah an ni pawl chu an tawmkuk atanga lo chhuakin khawchhunga nunau a remchang apiang sal atan rawn hruai sela, an lalnu leh an lalfanu an rawn hruai theih ngat phei chuan a tihzia ang chu aw. Khawchhunga luhchilh tur ho chu val upa pasal tha ni bawk, Eripa in ho sela a tha in ka ring. An in tha a tih angin a hnung zuitu ten an ti mai ang a. Tuktar atang ho chu pasal tha dangin ho bawk se. An ni lo tlanchhe ho chuan thingse thiang mual hi rawn pan char char mai sela. Tichuan keiin thingse thiang muala lo chang tur ho chu lo ho ve ila a tha in ka ring. Kan rem ti tlang em? a han ti a, an aw dual mai a. An ro han rel chu tha dawn hle in an hria a, keini chhawk hlei lamin engmah hre lawk lo ni ta ila chu a fuh pawh a fuh viau ta ve ang. An sawi ang chiah mai hian khaw rawn haltute kha kan um ngei dawn si a, kei ka ni intichin deuh chuan ral um chu tih mak mawh a ni si a. A tha lai deuh ho zawng kha kan chhuah fai vek a, khawi laiah emaw min lo chan a, kan inbeih chhunga khua an lo han beih vaih chuan nunau ho chu an ri thei hle reng ang. Chutah Darnam lam ralrel chu an inbe leh nak nak a, an val upa vek chuan tunah chuan hei lo sul hawn a la hun lo va, Nau rual zanriah chhum hun awrh chauh a la ni mai a, en laia kan kal a, an feh haw nen kan innan vaih chuan a tha dawn lo va. Hetah hian khua nghak tlai ila, lo sul haw hnuhnung hniak chul reh tawkin kal ila, chutah mahni hma theuhah mahni nghahna hmun tur theuh kan pan dawn nia. Leng hawn ar khuan hnu mi mut rehah han bei sila a thain ka ring. Inring ve em a han ti a, tha an ti tlangin tumah in an hnial lo va, thurawn tha zawk pek tur an hre bawk lo va, an lungrual tlang hle niin a lang. An silai chanchin an sawi leh nak nak a, silai nei lo chemsei keng ho pawhin a hriam leh hriam loh fiah nan an chheh vela thing zar te an fik vei hmak hmak a ni awm e. Chhevan an thusawi chu a ngaithla tha hle a ni ang chu. Kawng bo a ni tih intheihnghilh thakin in lam a chak theih ang berin a rawn pan a, a thu hriat lah a pawimawh na ngiang reng a, an tawng hmang atang chuan dar nam khawdaia awm a ni tih a inhria a, in a lo thleng chu a tumbu khawrh sa chhuat laiah a ipte chawpin a keuh tawp a. Pasalṭha leh val upa inah a lut kual a, a thu hriat a han sawi chu kan phawk tlang hle a. Tlang au tirh ngam a ni tawh si lo. Thingnawi fawm naupangin in tinah lut kualin ral an hnai tih kan hrilh kual tir ta a. Chung hun laia kan thingnawi fawm naupangte chu tunah chuan tumawng bengin an thu ve far tawh nghe nghe a. Kei pawh khatih lai khan kum lam thuah chuan val upa tia sawi ngam chu ka ni ve tawh a. Tuman chaw ei zai kan chhat thei lo. Kei pawh a hminga val upa ve ta chu kan pasal tha ten min han rawn der ve bawk a, a hmanhmawh thlak tawh si tih dan tur lah kan bang bo hle mai si a. A ngaihna tak a vang hle. Khuanu hi a awm ngai a nih chuan Darnam ho thil tum hi han ti thlawn vek teh se ka han ti ngawt a. Tichuan kan pasal tha khuai hovin hetiang hian rem kan ruat ta a. Darnam khua atanga lo kal an nih hrim hrim zawngin chhim lam kawt chhuahah min lo chang ngei ang a, an tawmkuk nia kan rin bul hnai te ah sawm rual vel silai nei theuhin lo en thla sela, an chet dawn velah lo thal thak thak zel sela, an that zo thei ngeiin a rinawm a. Anni ho hi an thiante ni awm takin thingse thiang mual lam panin tlan sela, pawl dangin khan lehlam atangin khaw chhung rawn bei tur ho lo lam bun thung sela, anni ho pawh hian an beih tur te chu an mang vek a ngai dawn a, ram hrui kan chhat hman dawn tawh si lova, hnang neiin hnang, hrui khau neiin hrui khau keng ila. An rawn bawhna tur takah hrui chu a tam thei ang ber khup chen velah lo zam nuai ila, an pal buai lai vel chuan chem pawhin beih an har lo vang. Chutah a pawl thumna chu thingse thiang mual lama setla ho pui turin tlan sela, zan thil a ni dawn a, inpawm chilh thu ah inhei palh loh nan tuibur um paipawn theuh ila, Puitu tur lo thleng hmasa te chuan chang rawn tum raih sela, a lo awm sa te pawh chuan an awmna lam an hriat theih nan vawikhat chauhin lo chhawn ve sela. Tichuan an lo chhawnna lam chu an pan ang a, pasal thain hun a tihah hma a hruai ang a, chutah chuan bawh tawh mai tur a ni. That zo ngei turah kan inngai bawk a, milu pawh kan thah apiang te chu haw lamah la mai ila, kan inpawmchilh hunah thiam taka chet tum theuh tur, milu mahni thah thah tih sawi loh tur, ral lu lam tur kan neih ve pawhin khawtlanga tih mai tur a ni, tiin kan han rel ta a. Keini lam pawh a zat ve lai thi turah kan indah ve a. Kawng lehlamah chuan nunau ho chhanhim tura kal kan ni a, a tuk lamah erawh chuan tu tu emaw te chu hmeithai an ni dawn ta a nih hi maw ka ti rilru neuh neuh a. Chutiang si se han dawn vel chu patlin loh thlak ka tiin ka thil ngaihtuah chu ka theihnghilh lui a, hlawhtlinna tur a nih phawt chuan kei hian ka nunna chan mah ila, Thiante nun chhanhimna a nih phawt chuan eng nge pawi tiin ka inngaihtuah leh ta zawk a. In lampang pawh hetiangin kan rel a, zanriah eikhamah mahni puan thuah, bungbel leh buhfai theih ang ang keng chhuakin lal inah leh zawlbukah nunau leh in awm ho zawng zawng chu kalkhawm ni se, khua an rawn hal hman hlauh a nih pawhin thawmhnaw chuh buai lutuk ngai lovin a theih ang ang ken chhuah ni se. Zawlbuk leh lal in chu ngun taka ven a ni ang a, kawt chhuah an lo luhna tur ni thei awmah ral veng dah vek ni bawk se kan ti a. Nu ho pawhin mahni fate tap bengchheng lo tura khap tum theuh sela, pasal tha rammu an lo hawn hma chu tumah vah chhuah loh tur tiin kan hrilh kual tir vek bawk a. Nunau ho zanriah ei kham hmasa apiang chu anmahni hnaih zawk zawkah an lo thleng khawm ta ṭak ṭak a, an rawn bawr thei hlawm hle a. Naupang huai bak ber pawh chumi zan chuan an reh ṭhiap mai a ni awm e. Thangkungi pa saw Zawlbuk vengah a ṭang a, a hnua a sawi leh chuan nunau ho an mu ṭhap mai a, keini kan meng kar thung a. Eng thawm nge awm tih ngaithla a beng han chhit kar mai chu a khawhar thlak hle in ka hria a, Rauhsan khua hi ka teh khin ber a, ar khuang tak ngiau pawh kan ngaimawh lek lek a ni. Naupang an lo har a, an han tap thet thet pawh an nu ten an khap bet zel a, tumah tap tak tak leh bengchheng ngam an awm lo. Thingnawi fawm ho pawhin ral veng ho an menpui a. Meipui hualin an thu ve thap mai a, beng an chhi ngun tlang hle a ni. Lal in lama riak pawh an reh hneh hle, thehmeh an sawi ang mai a ni. Nun a han ral ṭhit tak tak chuan rin aiin naupang pawh an lo ngawi thei e. Leng hawn ar khuan hun velah chuan silai ri hmasa ber a lo ri a. Ral veng ho pawhin silai an kau nghal thap mai a. Zawlbuk leh lal in velah chuan che hlek awm leh awm loh leh daifem deuh in chu a kan leh kan loh kan mit mai reng a, mahse a reh vung vung mai a. Silai chu a ri leh ta zawt zawt mai a. Chutah phei chuan Zawlbuk leh Lal ina mei chu a mit ta thap a, mahse tumah lo lut thawm awm a awm lo va, ram lam mite an che tha a nih dawn hi kan ti deuh a. Engmah thawm awm lo va, rei tawk fang han inralrin chu a khawhar thlak lam zawk a ni. Silai hmasa a reh hnu rei vak lovah a ri leh ta awn awn mai a. A rikna a hlat em avangin thingse thiang mual a nih kan ring a, kan pasal tha ram mu te chu che tha tak maw? tiin hlauthawng tak chungin kan ngaithla thap mai a. Naupang chumchiap ho chu an muhil tawh hlawm a, nu ho muhil theih lo erawh chu an inzun chhuak chhen mai thung a, a thente phei chu an tlei var hialin ka ring. An pasal te ram mu ngaihtuahin. Ka nauvipa chu ral that ve tak ang maw? tiin an ngaihtuah ve hlawm ni ngei tur a ni. Rammu ho an rawn hlawhtlin viau chuan keini chan chu a va han zahthlak dawn ve kan ti sap sap a. Khawvar thlenga ral thawm a awm tak loh avangin kan thiante rammu chu an che tha dawn a nih hi kan ti ta a. Kan han ngaihthat deuh hnu chuan inbiak pangaiin kan inbe ngam ta chauh a. Khua a lo var a. Kawt chhuahah tlang an rawn tlir ta mai a, ral vengtu pahnih chauh kalsanin rammu ho hmuak turin kan tlan ta sung sung mai a ni, a ti a. Naupang ho chuan, Ka pu a nih leh hmelma nena in inbeih dan chip chhiar chu engtin nge? tiin an lo zawt tliar tliar a. Pu Phunga chuan, A nih leh aw, ram lama kan inbeih dan chanchin chu sawi zel ang aw. Chuana te kumchar mualah tlangval sawmrualin a lam tham ho chu an lo chang a, tuikhur hla chhakah pawl dang ho thawm kan hria a, anni ho chang turin tuikhur kawng chhakah thawm dim theih ang berin kan tawm a, tah hian kei pawh ka tel ve a. Kan hrui zam velin hnah thil ro kan rap ri te kha an hriat phak kan hlau hle a, vawikhat phei chu phe zauh kan hmu a, silai kan kau thap hman a. Mahse sanghar vel a lo ni ang chu thawm dang kan hre leh ta lova, awmhmun kan beng bel ta far a. Kan pasal tha chhuak a hovin thingse thiang mual an pan ta bawk a, an awmna tur awm kha fiah ngam a ni tawh si lova, muang changin an kal a, awmhmun ben bel ve na tur an hre lo dawn dawn a ni awm a. An vannei a siamin an zinga pakhat a khuh ta kharh mai a. Duh aiin an inhneih tep tawh a lo ni a, Chhuaka chuan ro a han rel a, kawng chhak lamah chuan thawm dim takin an relh ru chho ve ta a ni awm e. Darlam ho chuan thosi leh vaihmite laka inven nan an ti a ni ang, vaibel an fawp nam rum rum bawk a, an thil tum hi kan hre ru a ni tih an hre lo chang ni lovin a rin pawh an ring pha lo ni ngei tur a ni. An awmna chin chu a hriat theih hle mai a, leng hawn ar khuan hun chu kan nghak ta thap hlawm a, sazu leh thehlei vel tlan ri pawh a ring thin hle. Mi insum thei lo deuh tan chuan nuih khek ruih mai pawh a hlauhawm a ni. Fimkhur ve viauah an inngai ngei ang a, mahse a ruka lo hre kartu tan chuan an fimkhur nep hle a, an ri leh sat sat thin a, khuh leh khauh an awm thin bawk. An thiante ho kir huna an ngaih ni awm tak, zan rei lamah chuan an fimkhur ve ta hle a. Thei reh tak hian a reh tlawk tlawk mai a, silai vawi khat a ri ta khauh mai a, tu lam ta tih a hriat tawh si lova ngaih a tha lo lek lek a. Lam tham changtu ho zinga mi pakhat chuan heti hian a sawi a, a hmasa ber a lo lang a, kan zinga pakhatin a lo kap a, Tlan chhe mai lovin an han ngaithla te te a, anni ho pawh hian silai ri chu khawi lam nge tih an hriat loh avangin an hawi ah deuh ni tur a ni. Kawngah an ding khawm a, kan han kap ta tak tak mai a, anni lam tuhmahin silai an tihpuah ve pawh kan hre lo. An tlu zo ta niin kan hria a, an silai kan khawm a, an ruang chu kawng sirah kan zalh a. Thingse thiang mual lam panin kan tlan ta a, a ti a. An tlan thawmah chuan tuikhur hla chhaka mite pawh an lo chho ve leh ta a. Kan thiante chuan kan hruithlun chu an hmuh hmaih hauh lo va, bahlah hauh lovin an lo tlan pel ta mai a. Dar nam hovin an rawn bawh ve leh ta a, hrui a awm tih an hriat loh avangin an inpal thlu ta nawk nawk mai a. Chutah keinin kan bawh ta a, silai nei lo pawhin ngun hnam nen an bei a. An vaiin kan that ta niin kan inhria. Kan hrui chu an pal chat vek mai a, an silai kan khawm a, an ruang kawng sirah kan theh thla a, kan thiante awmna thingse thiang mual chu kan pan ve ta a. Thingse thiang mual chu a reh ang reng hle mai a. Sakhi huk ri emaw, chhimbuk hram ri emaw pawh a awm meuh lo va. Chutia a reh tlawk tlawk lai chuan intawn chilh pawh ni se, a nih tur ang ang nih thuai thuai mai a chak awm mah zawk a. Rin aiin rilru in a dawn thui duh khawp mai. Kei hi vanduaina lo tawk ta ila, ka nupui fanaute engtin nge an lo awm ang tih ngaihtuah a awl hle a. Mahse, a hnual zawng leh a hmeichhe thu dawn zawnga inngaihtuah chu ka duh ta lo va, ka intipau kho va, theihnghilh luih tumin pakhata pakhat chu thihchilh ve ngei tumin ka rilru ka siam ta sauh sauh zawk a. Chuti zawnga ka han ngaihtuah chuan ka ngaihtuahna a kal ding ta hle a, an rorel dan chuan min ti thinrim hle a, thih pawh ka hlau ta hauh lo va. Tawng ngam a nih loh avangin thiante nen kan inbe thei ta si lo va. Tawng chu sawi loh, chet zawnga hnah thel tih rik pawh kan hlau a ni si a. Rannung chi hrang hrang min seh theitu vangvat, chingchip, khuai tih vel chu kan hre chang lo hle. Ka silai ka vuan rauh rauh va, sa kah nana ka hman thin kha mihring kah nan ka hmang dawn a ni a, khua nun malsawm rawh se ka ti a. Chutiang vel chu ka ngaihtuah nasa khawp a, lehlam ho lah chuan kan chang ru khiau tih lah an hre der si lo va, chuvang chuan an fimkhur hlel deuh a, an awmna chin pawh awlsam takin kan hre thei a a tihzia ang reng. Ral ram ti ve khang lang ila, ral nena han inep ran mai chu mitmi min min kam a, lak chhuah thuai thuai kan chak ang deuh niin ka hria. Ngawi renga han nghah ran mai chu zan rei ber zan a ni mai awm mang e ka ti hial a ni. Chutianga kan ngawih thap lai chuan kan thiante lo tlan thawm kan hre ta a, kan inhrilh lawk tawh angin pakhatin chang a han tum rai a, kan thianpain a lo chhawn a, engmah inhrilhna hman tak tak a awm tawh lo va, mar lam hawiin tih a lo ri a, mar lam hawi chuan silai kan hmet puak tan ta a. Darnam ho chuan an thiante emaw min ti ni ngei tur a ni, min rawn kap mai ta hauh lo va. Chutah kan han inpawm chilh ta a, thim tham hnuaiah hmel in hmuh theih hek suh. Tuibur um paipawn lo nia kan hriat chu kan dah tha ta nghauh nghauh mai a. Mahni leh mahni pawh kan han intham chawt chawt a. Mahse, kan inchhinchhiahna atangin kan inhre thei leh zel a. Rei tawk fang kan han inbeih hnu chuan mithi te chu kan han dap a, tuibur um paipawn lo hlir niin kan hria a. Thi bang an la awm ang tih hlauhin rei fe chu kan inbe ngam lo va. Mahse, a reh rei tak em avangin che tur an awm tawh lo a ni ang tih kan ring tlang a, kan han inau khawm ta a. Kan zinga hliam tuar leh kim lo kan awm em tih kan inenfiah a, tumah hliam tuar pawh awm lovin kan lo kim thap mai a. Mi ruang kan dap khawm leh a, an hriamhrei leh an lu kan la a. In lam kan pan ta a, tuikhur hla leh a chhaka thiante thah sa ho lu leh an hriamhrei pawh kan la a, kan khawdai bulah chuan khua kan nghak var ta a. Kan ralthuam man leh milu kan han chhiar a, milu chu kan inhming kim aia tam a ni a, silai a tlem a, an chem sei nena chhiar erawh chuan an lu nen a inzat chiah a, an thi fai vek a nih dawn hi. Chheva ram bak chu kawng a bo lovang tih a va hlauhawm em? A leh a linga vutui thlawr bel tih ang mai lah a ni. An nin kan khaw rawn tih mang vek an tum a, anmahni an mang ta vek zawk a nih hi kan ti hlawm a. Kan val upa leh pasal tha in hla do an han cham rai rai a, tlang kan han thlir bawk a, min hmuak tur an lo tlan ta chak chak a. Hlim takin khawchhung kan lut ta a ni. Kan milu lak te chu bawm rangah kan dah hlawm a. Hmeichhe thenkhat leh nunau ho pawhin an rawn en ve a, an hlau va, an che thut thut hlawm a. A tukah awm ni khamin milu kan han lam chu a nuam kher mai. Keimahnin mi inring lo lai va beih a la kan ni lo va, keimahni beih tumtute an nih ngei avangin kan diriam hlawm hle a ni.